vainia hei Sunday cover Sunday school ni kan lo thleng le tareng maya kumdanga chuan inkhom ten kan nei thina ka inkhom thina ama ro chu kumin chu hei kan boruak te adang ta hle maya i tiangin kan inkhom ho thei ta lowa ama ro chu voin Sunday school ni angin program heta hetiang hang hian karon mangdon ani voina Sunday cover Sunday school nia no pangtena kan zirtur chu omdan moi tinia Christian no pang omdan moi ti kha kan zirtum ani ama chain Bible chang lo chirang mathai bung sari chang som pani atangin chuti chuan thileng kimin in chunga an tia in du tur apiang chu mi chunga po ti verau chu dan thu le zol nei te thu ani reng si a tinia chuan Galatia mi te hena tir ko pola le khathon ami kan sia lenga bunga chang sompalia kan sia leang nangma in mangai angin event te mangai to na ni ti thu kan kam khata hian dan thu zong chu afam kim to ani si chuan FSC bungkhat ami kan sia leang bungkhat chang som pakhat le som pani ama du zonga remruat ang zela thil engkim ti tu tum anga rot dok ni to in ama bok chuan aro tura siam kan ni keini Krista lo be sei ma sato te hi aro pui fakna kan no ni na turin pathian thu kan sia te kan zata ma min som sakra che vinia chuan kan zir tur kha Christian no pang omdan moi ti ani amdan moi hi kan pian pui ani lawa chutia kan nei mei pon ni lo ni amaro chu Bible kan chira tangte mi thu ziak te mo kan nu le pa te mun shil na tangte mo a inzir chop tur thilania kan inzir chop thei thilani ti kha chetaila ka chutiang che chuan kan nu le pa te po hi ya kha tianga omdan moi te inzir chopa she chop chho zel kan ni Christian ho pangti chuan kan she thiam dan tur chon mo no pang te kan ni a isuanaw kitina angani mai ni Christian no pang ti chu tru no pang kan ni tupon no pang isuanaw ni kha chu kan du ve kang tru isuanaw ni kha kan du ve ka chu wang chuan veni a hian isuanaw ni de dan do kha engtinge isuanaw te chu engtiang taka tu nge kan ni ti lai kha I kan zir ho do ni isuanaw chu pakhat na isuanaw Christian no pang chu dan tur chu pakhat na chuan Bible siarte tong trai te ngai poi mo turani mo kan chu poi mo em ani chuan adang le chuan nu le pa te thu kan oi thin turani nu le pa te hi pathian min pe kan ni a nu le pa te hi pathian min pe kan ni a an thu kan oya thu kan zom thin turani midang ngai poi mo te hi midang ti boy te mo tiang chi te hi Christian no pang chuan tingai lowa mi ta na tangkai te mi ta na mal som na ni tum te hi Christian no pang isuanaw ni theina tur chu ni chu wang chuan ke ni chu Christian no pang isuanaw te kan ni a katiang khan Bible sia le tong trai te kan thlam tu ni lawa ti kan share thiam lo ni pon kan nu le pa te po ka in share ti kan share ti ranga kan tong trai dang kan thiam lo ni pon nu le pa te min zir tir thei rang ni ti kha shela chu tiang chuan isuanaw ti ni na chu pathian hian a shareng thina mal a som bok thina ni ti lai kha she thar shriaila kan shareng don nia chuan omdan moi kan ti chuan thilon samte te nia pakhat na chuan tongkam moi le nungchang moi te thil thati te le midang ngai poi mo le an nuam ti zong tora om tum te hi ni china Bible chang ka chiang khan Galatia kha chuan bunga chang som pali khan nangma in mangai angin event te po mangai turani tin ran ti ni mani ka mangai thin turu no pangte te po mani te ka mangai dan chu kan thiama veng dang ke mani ka mangai ang khan no pang dang te po kan mangai fo thin tu kan mangai tur ni ami dang po kan mangai thin turi chu Bible in zir tira pathian thu ni ti kha thathar le ila chuan omdan moi kan ti tur kan ti atanga kan zom theu tu le kan ti tur te lo zir don taila pakhanna chuan Bible share hi apoi mo em ani Bible hi pathian o kan share na ni a
Bible hi kan share fo thin tur ani a fin na te thiam na te thamuan na te dam na te poniang khatiang zong te pokha Bible atangin kan huwa kan share kan shria kan nei thei kan don thei na ni a tin Bible hi pathian o kan share na ni pathian o kan share na ni a chuwang chuan no pang te chuan Bible share hi kan ti nge tur ni a pathian thu kan share na om chunani chuwang chuan Bible hi kan ta na poi mo kan nun min suai zel tu na ki na ke ma niang tiet in i huna khan mo no pang te ten ke ma niang tiet in i huna po a nang ma ni nun kong la suai tu tur cheu te le la suai tha tu tur cheu te kong la ko mu tu tur che u te ani ti kha she thale poi mo a kanau pang e mai Bible ka chiar thiam lo ti ngot lo tur ani e ma lai hian sang khat sari som ko pahnia khan mo rei to ni sang khat sari som ko pahnia chuan no mai chano pang te Mary John siomni chu phei chu kumriat mi le kani kumriat mi le khan ya amaro chu Bible share kha ngai na ni mo kumriat mi kan among turu en tu te po kumriat mi lek po khan Bible kan share thei ni Bible khat share achak em ma amaro chu paisa kha nei lo ni Mary John si khan chuan a Bible leina tur te paisa te kha tok atu ka ni kham ni chuan kina chuan Bible leina te kha lo alo nei dai a Bible te kha a share chak em ma le khabu du Bible kha alo nei thei pha ta ni chu wang alom a e ti khan ma chan chin sia piang khan Bible share poi mo zia te a Bible share tangkai zia te kha an lo share pha a chu wang chuan Bible hi no pang mai la no pang te ma ni la kan share the ni junior department the pe chuan le kha share po kan thiam vek to le kha bu po kan share thiam to a chu wang chuan Bible de kan share fo thin tur ani mo Bible a hian thu tha tak te pathian o kan share theina tur kong tam tak te thil nun dan moi te om dan tur te tam tak min zir tir ani chuan a pahli le na chuan Bible share ne na Bible share ne na in zom tat pakhat chu tong trai ani mo tong trai kan thei lo tur ani chan chu tong trai chu pathian kan biak na ni pathian kan bi a pathian kan biak a pathian in thil engkim min pe ni kan nang ma nun na po khamin apek che ni a nu le pai ni na po kha pathian pek che ni mo nu le pai ni na te ei turi nei na te ei turi nei theina te kormoi deuh te mo kor tha deuh ini theina te kha pathian pek vek cheu ni chuwang chuan pathian hian ai kan tong tang a lom thu te kan hril thin tu nei nu le pa min pek awang te khatiang in khosak chena tur in min pek te mo chena tur in min pek te dam sisel na min pek na wang te hian nu le pa te thian te poniang min pek awang te khan lom thu kan soi thin tur ani tong trai ngai lo te chu an hlim thei ngai lo ni tong trai hlim na pakhat ani a chuan pathian kan biak na ni a chuan tong trai kan tham lo tu na kan tereng thin tur ani chuan sa pa pakhat George Muller chuan ti hian a soi ni mo tong trai ngat thin te hi pathian in akal san ngai lo ti ni mo pathian kal san kan du lo turu pathian kal san te chu kan du lo kan hla om em ani chan chu pathian kal san chu Bible a kan hua lel so la khap pathian in akal sana an kal san chek chu ram huai te khana ti boi ni mo ram huai te khana ti boya ama ai khateng khan pathian in kal san tak chu a rap thak em ani chuwang chuan pathian kan hnai theina tur atan chuan tong trai te kan ti nge tur ani chuan adot le chuan Sunday school kan om dan tur kan soilian Sunday school chuan Sunday kan kalthina kan kor moi ber te kan kor thaber te kan ha thin ani fai takin kain chei tur ani chan chu Sunday school pathian thu zir turin kan kalani mo pathian thu zir turin kan kala chuwang chuan fai takin kan e tu ni a kan in chei tur ani amaro chu thom hunal deuh te pokha man to deuh te pokha kher ka ngai lo kan nei chun kha fai takin zaom takin kan hanga kan in kulanga khating han kan kal thin tu ni Sunday school chu om dan moi kan zirna te pathian thu kan zirna te ani a tin Sunday school a chuan hlabu le Bible te ken nge du na ni hlabu te kan ken hian hla zirtir tu ten hla non thlang an la a kan zai ho ni ta te pon hlabu en chunga lo zai te ka chuan hla thiam te kha olani hla thiam te kha ola
tin Bible te po an lo chia rual tura mo Bible chayang ba ha turan ti te po kan lo keo kan lo sha ve zung zung theya habe wangan Bible chia na thatak te po kha ani ni chuan Sunday school a chuan pathian thu kan zir thin kan ti to kha kan zir thin na nang ni point kal thin ani Sunday school a chuan kan kal rang thin ani chuwang chuan in nin hlei deuh deuh ta kan om thinem o nin hlei deuh deuh nin hlei mi lo to ni ba pathian thu kan zir lai chuan Sunday school kan zir lai chuan san chu kan zir lai poimo em thina chuwang chuan Christian no pang isu naw ni tur chuan Sunday school kan zir lai te ha ngun taka kan ngai thla ka zir tir tu ten ti ro ti su an ti te chu kan ngai poimo fo tur ani a tin zir tir tu te thu hi kan zomin kan ngai poimo tu ni zir tir tu te chu min du sak tu te mo min mangai tu te ani a thanem ngai ta ka pathian thu min shi tu te ni a kan dam lo te po min tong trai sak thin tu te ni chuwang chuan Sunday school a hian om dan moi nin hnei te kha tu a thalo ni mo biakin ko da te kan tlan hoi ngai em khating da kan lo tlan hoi thin jon ti to mi lo du bi biakin compound ani a pathian biak na mun ya nin hnei nan te kha kan mang tur ani lo reng ani chuan kan thlen te chuan biakin kan thlen chuan ke mani department om na room ta kan lu tanga fel takin kan omangal I la sakhuna thadin kan ring do den kan zainga ngai thla khuna thadin kan ngai thlanga zir tir tu te thu oin pathian thu kan ngai thlang kan zir thin tur ani chuan adot le a chuan biakin om dan moi Sunday school kan soi to biakin om dan moi biakin chu kan hreturu ke mani Sunday school kan zilna kha chu hall te ni thina ni amaro chu biakin chu kan nu le pa te kan pi le pu te nen te kan u te nen te a ho pathian kan biak na mun thiang hlim mun kan ser ran ani a za om em bokani chuwang chuan biakin a chuan Sunday school mi ang tho khan nin hnei te kha a thei lo ni nin hnei khati mi lo to na lo thien te bulami te lo hok te mo lo biak boy te mo te kha ti mi lo tur ani chan chu pathian hian ama biak na in chu za tur te min ti a din nin hnei te po kha rem lo ni khatinga ka chuan mo chuan thian min hla sak chuan thatta wa hla saka ring do hla saka thu soi ngai thla khuna chung ngai thak a thada wain khom chin tun nin hnei te mo thil ei chung dang kan lo dang ti hlom ani thil ei mi lo tu ni biakina chuan mo ni biakina thil kan ei tu nan lo thil ei na mun ani lova dule khu ta biakin pona te po kan ei theini chuwang chuan biakina te khan thil kan ei tu ran lo ni mo chuan adot le chuan sikula om dan moi kan soi le school kan kalvek turu athente chu nursery te class 1 te mo class 2 te class 3 te po kan niang khatiang khang kan class nang lo school at kan anin nei deuh te kan ni thine kan athente chu kan lo ninga athente chu fel deuh te po kan lo ni mai theini khang zong ate po khan isu naw Christian naw pang chu Christian naw pang om takin kan om tur ani fel takin nin zirtir tu te thu kan oile phot du ni Sunday school a chuan zirtir tu te kan nei ni chuwang chuan kan zirtir tu te kan thiam lo hlau te kan hriat lo hlau te thei to pathok chu tang thin te bei tu ten ni min du sak em tu ten ni chuwang chuan an thu kan zom thin tur ani mo an thu kan zom anga an ti tura min pek te chu kan ti thin tur ani tin homework min pek te po kan ti thap thin tur ni ina te homework ti ma ten len te mo te chi mi lo tu ne homework te kan tinga kan ti zo te chon du le kan leng theini khatiang khan homework min pek te le school amin zir tir ta kha thatawin kan ngai thain kan zir thin tur ani tin school a te chuan in sual te mo in ti boy te mo khatiang te kha om thin ani khatiang te po ti ve mi lo tu ni mo Christian no pang chu anin sual ngai lo mi tan mi rem mi ti thin rim zong in anong ngai lo wa mi ti thin rim pon tum ngai lo ni chutiang chuan Christian no pang chu khatiang khan school a kan om bok thin tu nia school ban a leng thin te kan om em khatiang te ka Christian no pang chuan kan ti reng tur ni lo ni achan chu school ban ate kha chuan kan lo len dei kha chung kan nu le pa te khan lo mang ang thin ni mo kan nu le pa te khan lo mang ang thina khami wang khan school a kan ban chuan ina kan ho nga langa dule kan chung te hria di phalna in kan leng anga tin test te kan nei thin turu test te exam te kan nei thin ani khatianga te khan setana pol chuan
an thiam te ta kha an en ton thini tian an bulami te tian an na an en zuk zuk thini ni amai ro chu khang te kha Christian no pang Isu na chu an ti ve tu ni lo kan thiam chuan e kan thiam lo chuan e bulami te ta en ton khet lo khan kha teng khan a hoi takin kan thiam lo ngam tur ani tin thiam lo te hi e thiam lo kha tum mi lo tu ni bong ni achan chu e Christian no pang chu le kha zir tai ma tur ni azir tai ma nga thadewin e ati tur azir tai ma nga test na te mo exam na te thian te ta en ngai mi lo du khan en ton a tum na ri lu po nei mi lo tur khan e ai bo sei thin tur ani o khang te kan zira chuan mi na om dan moi kan zira le ang thian te kan le kan thian te na kan leng thin tu kan thian te na te kan len kha chuan om dan moi kha om le bong ani a thian te na kan len chuan mi na kan len re ang jong kong ka kan ki ma sa thin tur ani kan ki ka e min lo chon huna khan lun phan huna te kan lu chau tur ni ya thian te na volen na wang khan an nu le pa te lo fel viau mo po ni se an kan van in hneya kan du dan kan vom tur ni lo chan chu an room ate kan lu kol dun ngai em khang te kha ti mi lo tur ani a chan chu e a then te kha chuan a ruk tak khan an lo nin viau me thei cheu ni kha chu wang chuan Christian no pang chu khatinga om ngai lo le mi nan lo soi ngai lo tur khan fel takin kan omanga kan nin hnei ni pon thil te chhazong te mo mi bungro te chhazong te khan kan om tur ni lo reng ani ting chuan mi na te chuan fel takin kan omanga nu le pa te mo ayu te lo ma min bia ka zo na te min zo tuan thade udawin kan chang thin thade udawin kan chang anga e Christi e tin a mi chu no pang chen kha chu mana chuan mi te hi no pang chen kha chu setana pol i suanaw ni vero te chu mi nan ru an len te hian an thil te ru sakten ching thin ani mo khatin de ka kan Christian no pang chong kan ti ve tu ni lo sem ma e khating ri ru po kan ti tur ni lo sem sem ani chuwang chuan Christian no pang chu e kan om dana te kan nung changa te hian a hriat em tur ani ni chinga Bible changa Ephesia kan chiar ang khan e Krista ke ni Krista a lo huma satu te hi aro puina atana tilang tu aro puina tilang tu fak aro puina tilang tu kan ni a chuwang chuan e kan nun dan te Bible thu kan zira kan nun da mo kan zir zong song te hi mi na lo mu chuan he so zu no pang fel I so naw ni so a anti don ani I so naw so ani so a tin an fakang up I so naw chu is Christian no pang ni chu tha he mai tin e pathian te no fak pha te ya pathian chanchin tha te kan thil dei pha the ni chuwang chuan ke mani nun dan te kan om dan zong mong te nu le pa thu kan oi te zir ti tu thu kan oi te Bible kan chiara kan tong trai te hian pathian ro puina tura e kan ti ani ve kan ni ti hi shathar leila isu no pang ni ha kan tum ke ni Christian no pang te chuan a isu naw ni ha kan tum tlat tu ni a Bible na om dan tu min zir zong song ta kha zom tlat kan tum don ya kha chommalama kan zir thei tu chu ne chommalama thu pui ngai nom deuh te kan la zir le don ani o kha zong kha ni